mun hill station dina hon ya film bazar ku tripui ani moi khop moi bag kan tawma ta hianin mi chunga hian program chi hrang hrang an awma chuan batch hei batch kan dong boka hei coffee hei teya film bazar anu khop mai hei anu lung boka anu khop mai film bazar kalania shang shang lo display ya Indian International Film Festival ai là chân chu ăn lâu chèn boka swimming pool là chuan thì chuan du hian film festival hian film bazar ta hun kada chu ji sang an lo display ya chuan producer te filmmaker te director te tikhana no ta chu ho choin ai ko ho contact te ai pe kwal ta te chu khana khau da te an chin ni khawp mà hay, kèm sa này, áp sa, chicken.